Bengaluru khawp chu ni khawp te kan thona so lai sa khua dur em boka ka hmuang chu hei kal phei zeranga building sang em khua chu dur khawp mai a asul deuh lek lek alom le hian ka chuk thak na live ka eng lo nga tin chuk ta zara thilwe festival ti aneng lo ve ni eng lo diwali velan man kha an ta vel te kha yan kong phuan zir ka kong phuan zira na hian kan kal phei le zera nga hi swimming pool ani ta swimming pool chuan lai hi washroom ani ta bathroom to tok khat mai ang